DUHTAK VASTY Bungana Ziaktu Kimkimi Chawhte Zonun sang ani na kan bo rak chu thalo hle a ani chuan adan ngain min kher le hle to na a karil ruput mang dik lo wange alaka hian ka du khop ka mu zo lo jok ni min ngai sakna alan tir dana chuan lung oina engma ka mu lawa engkim ama tiam chuan ka hne vek ti main ka sia Robert Alerin ngeti anjin chuak ri a hlui zonun sang naw la chu aron ho khat em mai bok in chung chu re thin khop maya kapi le pu te la chu engan sia ni mo ahma anglo tak khan min belum lam vak ta lo he in chung hi ka omna mun tura lo ni lo to pani don hi ro puin tu ma ring su min ti kha pom mai tha in ka she to ni ro pui dul po chu chik deu tan chuan alang ve thei to a ka pa mol mai chu ni ro pui nen bazar kan chwa tum hian tlerol pakhat kumsom paria tala tling lawang te shal zet ne na an local don hi kan hmu a kan thlir don dau dau mai a chai kwal dana son engi mothil to ma nei ti achia reng ro puin ten hmel fi a ti chuan ka lo bu deuh ngata amak ka ti naw pang te po hian poisa du lwata nupui nei lai chu thu shan ni se kum upalam ka pa ti ang ti an lo du ve thei zela sum hi chuan thila wa han ti thei chiang tak ka ti chuan ro pui po chu alo bu deuh ngat mai rong kan bol lai mekin kota scootery kan sia a zonun sang naw hlui emu kan ti lain emi alo nia hai remruat idam thamo aron lu ral chuan aron ti lu tham ham anui sang reng theite chu ama fakna tur ka shat vi om chuna ni nge yang o dame ti aka chana wang chuan kabula ding ro pui chuan makati mel hle a ni ka chana ring lo te po ni ma na le I lo thleng to a boi pui po lo thleng che pang lo thuro ro pui thing pui khalo siam ti kanu an pin dana changa lo chuak chuan ron tingal bor bora eng tin mo ti kha boi po lo thleng che pang atm ni ka she swal lo ka she chiang khop mai ro pui chuan emi in tur le kanu in tur thing pui chu siama achung pa reng na a ka beng khon te chiam lo siam hluna kol ka duna wang chuan ka chang thwaya ka pa dam lo po dam to in dam doi in atanga an chwa thu min ron shila ni mangai na lo phone che ni chuan chhana ngai lo o boina tam mai mai ati chuan a chan tur o mang chu ka ring thiam ngal maya o ka ti chuan enge ni a lo ti wat ka u bula hian engkim soi mai tur nge ni ka she thiam lo tak zet soila boinai to ka mi aron ti le chuan chan tumin ka ang man zwa wa kota motor thom ka sha a ama zonun sang motor ri nge yani nakena ka lo biang che hei in leng kan ne ya ka ti tangota siam hluna po chuan ole ati ve mai bok zonun sang lo pen lu thau chu ka lo en renga ka en reng ti chu siang po om lovin chhun mun lama ka nu le emi te thu chu apan ding ngar mai boya I lo thleng to mo han chu hadam photla chuan pindan lama kanin son don nia kanu ina ti chuan kan lo ner deuh saka zonun sang po en to lem lo chuan ka phone chu ka en tangot ka phone ena chuan karil ru ka pe lo hle maya pek theila wani heksu naktu kemni kha in check up phun kha ka ma adin pa in zonun sang a chuan ati a buk ngat pa in bui puin min kal pu yang ka ti ve deuh kher a hnial karin nen a thamai lom in kal pui tir ro atia ni chu makti mel fia in lo ka tum na chung in ka thei thlot lo emi te lama bok chuan a phele a kanu le emi te chu an hlim hle ti a shat thei an nui sang renga an zai dam ta thut te na nya ka shat ni urem ruat karin dan hi di kani chuan emi su he tarun om karing ro pui chuan ati a kameng phok ang reng hle ing wangin nge ron om ngotang ka ti chuan alu thing de umat mata en top phot mayang ati wangin engma kan sui zui lem lo zonun sang ate pathum chu ruma an lut diak hloma kamel zui vong mai urem rat nakena chuan engki mi she thiam vek mayang keipo ko om tir chuan an mi ja hi mak ka ti thei lutuk ma se tu na chuan engma mak ti na bo ka nei to lo ngaya ka nei tu ati chuan ama chu ke en deuh tlok tloka ka chwa sana langai don ti hi ka she chiang tel ka ti chuan alo bu ve ngat karin dan hi arin dan ve thawani mel thingtlang a omila ati chuan kanui maya thingtlang lam chuan rilruwa on te chiam lo pathian zara dam chuan naute ti han nei phutila
kama hun keima le kanau te kan pahnia kan dam ko chwa theinan ka fight ve ngai ti hi tuna ka ngai to na chun chu ni zonun sanga te pathuman lo chwa le meu chuan khwa thim chu ni tho thang to mai naktu ka buipui na kalpui thei tho che chuan ke chu zin ka ngai do na ni vel ka thang ka ring ati chuan ka lo bu khum kata kalung oi lo ni ti shat ka ring na a atna ban hun lo lu tuka lo ho chan te emi te ne na ro ma an lu chan te eng kim mai chu min shil se ka ti tak zet ma se zonun sanga hian eng ma suya tum lova a che dang lam pha chuang lo chu e don thleng pu a emi e omta ka chuan ro pui soi kha dik donin ka she ve ta dewa ro pui nen choi kan siama kanu in ro pui bula emi chu e siam kep turin alo shilani oma chu kan e lai te chuan chuang reu hian ka in shitlat pe ka ni chu ka chu e tui lo em wang chuan ma taka ka kham dai nge nge kan nu parum ka lu chuan ka hoi kwal ruaya bangbula luggage lian vak lo pakhat chu ka ta ni a abak chu ta reng ka nei lo ka hoi kwal na apyanga chuan a ma ka la nei ngai lo ma ni nun na la khel te karil ruwa chuan om man tu chung ril ko har ruk riau na ka nei a mal ngoi ngoi in shat na ka nei tel buk ke ni ang hi chu bum kan nuam ema mangai na in kan mit ati del ma ema kan bulami te kan ring ma thei hle buk me chetam tak aya ka ne big na ka shilawa me chetam tak aya ka hwai sen na soi tur la ka she hek lo hun thil ti theina in aron her chwa pui tur nga tup mai lo chu engma ti thei dang ka nei to lawani zonun sa nga lo lu ta ka chuan ka mit tuite chu ka han shu fai ve li ang lop lopa ka nung lama tanga min ron kwa chuan ni danga ka nei thin ha dam na thamwan na engma ka nei to lo emi hi alo omlu ka nga ya anu tin an bo ra ka thawak lova ati chuan ka nui hul deuh hak azalo ti chu kan sha chiang don viawin ka ring she thiam ro kanu in lo soi pui le pe ka lom moli ati le a zonun sanga lama ka in her chuan mei che perfume rim ka sha a ka ching deuh sok apui hle nem ka ti ve ta kha nya zonun sanga chwali nuwa chuan balcony ya ka vading deuh wang wanga thlitu heu hewin min chem na po chuan ka hadam zo to meu lo ril ru hi siam fel ngai hle in ka sha a he tiang reng ani chuan tlin lo hun ka nei thwa in ka ring kan din mun hi ka han ngai to let le thin tiang hi a thlen ngai pu ka shelo pasal te nu pui hlui ne na in khata han chen dun chu ka ngai to zong ringot pon mak ka ti zonun sanga chuak ta chu khoya nge kal ka shilawa ka ngai to chuan ke ma zo karil ru na thin ti ka sha chan ema wangin en liam thei angai tu in ka sha khuma chuan mu in boipui nen kanin bia a emi chungchang ka soi chuan a thinarim ang reng hle a keima zok chuan ka vahnem le thi ani hot mai ente ma te timothy aron ho tu masin ati chuan in video call kan ni bok nen a mail chu chik zat hian ke ena a hlim hle ti ka she thei angai to che nyang ka ti chuan a han lai der vela kan nui don hak hak zonun sang chuak ta chu dar som pahnih vela ron ho a kalameng min mu chuan tingei mut lawa ati a ka chang lem lo khuma ron modral chuan min kwa ngal chia la ni dang ang chu ni se kanui le var tu ang ma se tu na ero chuan kanui lui thei meu lo atu ka boipui ne ni nen tir turin kan kala pathian zara nau te po tha a har san na em kan tok lawa awan nei thak khop mai timothy chu kan vamak ve do na mi boipui na ti chuan kanui ra a ingi a ati a alai mil chu mi patam tak luan lian na tham ni in ka sia boipui nen chuan lengpui airport lam chu kan pana be se anga an tluang ani chuan dar ni vela an lo thlen kan ringa tuna dar khat le chan verik tu awangin kan pan mo ru ve thau mai boipui in nei ve to mai ula ka ti chuan anui hak haka ama hi lum a chan ba nen hian sum do na din an tuma tuna an ron chho chan te po hi ni in ka sia ama ber hian chung kwa kala chom zo lo ka in pe huna a ti miau sia a me cha zokin in nei lo soi kha ka du lo lum baka nula thi nuam ri a ti du a timothy ngai dan po chu ka chom pui ve thau mai lengpui airport kan thlen chuan kan hoi kwal ngal ruaya kan mit chuan zon bik nei ma se a mutlat si lo boipui chuan a kol china ala thei bok si lo nen khoi molaya chuan kan ngak mol ve ta topa
rei ngial kan din hnu in dar hnih le chan ve vela chuan boipui phone chu ron ri a kan pia lam kan hoi chuan sunglass dum vo in abana lo vei lo mai boipui chu dan man lek lo hian a tlan pheya awa kwa ngal chuk chuka ka hlimpui ve hle ni hmel ka hmui ka chi phlei the meu lo Timothy bulami ero in kwang kwa hian alo ding fel the na a chan pa hlimna chu chompui ve theilo ni om shim hian milpo amil lo ti kha chuan boipui kan pe man le meu don lo ani kha ka ti zeu chuan an nui dun ara e ruat te karin ai da in ilo par to a mi pa nge me chia nyang o ati a han ring chin vela an nui mai mi hlim thei deuh te hi chu an bul oma wa han ha dam thlak thin take o kan tlai dun Timothy chan pa chuan aron ti du ta abana sanalian puya bun chu a thlek le zeu thin asana reng amana taw mel e mai are theilo to pang kelang umyang Timothy po chuan ati ve maya din le chut pa hian hi ka chan pa cross ani hi ati le nu a chan pa po chuan ha thlak ti mel fe hian ani alo en ni cross ati chu ka hmu to nu ang ka ti hle a ka hmu to takalum Timothy te nen last party kan nei khan a local ve takalum le boipui nen bok chuan kanin phur li a Timothy le a chan pa ero midangin an lo shwai thung kan in kan thlen chuan lu ka chak lo ngei mai he in chunga hian hlimna ka hmumol lo atin ani Xiaomi ti viau chuan chuak hre reng su ang che siam hluna po ka lo bia ang boipui na ti chuan ka lo thing de umat mata kina kan bedon nia ka ti tak kha boipui hian a bia ni chuan siam hluna son min ron shwai ngal don ti ka sha chan em wanga ni thei top ka chu anga ka be se na chete kala nei ve hi a be don ma chuan ka chuak ri lawang in chung ka lu chuan a lo re eng reng hle a kanu le emi chu in hnung lama eng emo an lo ti niang ropui soidana ropui nen chuan ei rong kan bol dun li a kan pahnih chowa kanom po hian anuam tok em main ka sia kapi le po te tv en lai chu beng cheng veu ma se kan tu suyen she phadon lawa azia takalo zonun sanga lo ho chuan ka result te chu a that lo Mizo ka rin te lul nen engma Mizo lawa ke pon ngai khata ngai chin ne ngai in ka sia kan nu pa chu pindana kanom lai chuan a phone ri deuh rala a phone hi ama angkhana da mai to lawa apang de pa lo hi chuan ada to ngai meu lo gol tu chu tu nge ani shelo ma ila rin dan ka nei thiam tho mai duati ka chwalo ka nga ya ati chuan ka lo bunga ta ka chala fo zeu nu a chuak zui ta ni boipui nen kanin bele mai maya tuna ri chuan ka chani cha hi ka hlimna ani ri boipui ne na kanin biak na kan ti to bral chuan pindan pon lama engemaw tlake choi ri ka sha chuan ka phuzoka boipui bula chuan soin gol ka da ngal ka va chwa chuan chwa ta ro pui hi alo thu sop nia ya ambula kanu pangpar khoina lo ke dar po chu ka muzat emi chuan ro pui ilo mak khop mai heile cheni to a ruki ruk du hi kalo ring lo ati a ro pui chuan alu thing de unar nar mai ka ru lo ru ka ru ngai lo ati chawa kalainat ema wang chuan abula ka zuk thu a mera ril runa mel chu ka hmu sak boka ka vahan khongai mai tak remruat ron in rol su kanu in vin zata ati chuan ro pui chu ka kai thawa abana the sen kai ka hmu phei chuan thin rim tak he ka neringot le ro pui heta ron ding ro tu nge hlo pe che tu nge he tiang din phuna hian din tir che kanu chuan ati a kanu hnunga ka pa ding ka ve en chuan thil thleng mek chungai sak pui na lo ka poisa khamin pe le ngal ro emi ena tili a vin to nen ro pui chuan a hlo mel tak chet ro pui poisa chu ila emni ka ti a alu lo thing nar mai urem ruat ka le lo ru ka rungai lo ati chuan ka ring ngal mia ani ba khe in chunga hian rin ngam ka nei mia lo remruat I in rol lo na tura ron in rol su changfakin emi chuan atili a nui hul deuh hakin ingzan nge poisa chu ni renga ti aka zo chuan singkhat atya ni chu nui chuak hokin karin aida in ilo thing ru riau ka ti a ron phei mai atum chu abula ka nu ding chuan alo chelwat emi ro pui hiani poisa chu ala tak zitani ti fen fia thei chuan I ma hian thing thi ngai dam ka di lang che ka ti chuan amit meng chu adang ve deuh zokin ka sia
in boy na hi a ho lutuk emi nang po chu tiang za za te chu enga ngi da phim khur lo ro pui hei le chena om to tlin lo na ane ni po in ru kher chu arungai lo ka hre chiang ani in pin dana theu lu ru ka pa chuan ron ti ve ta a ka pa fel kala ti ber chuma ni nge yang ka pa chu tiang ngot ani theilo khami cha kha sin ka nei tu tun hi avoi khatna ni a ni danga pu a thleng le lawang ti soi thei ami emi chuan ati a kanu po in ni e ama chu ama ni ma se tun chu tun ani thung ro pui hian la lo se rem ro ti nem ni la ang kanu chuan ati ani chu kaming deu ko ka boina hian min mer tel phe thi anga nge tum thin le anu tling na lo e mai atok suyangai to lo ka ti chu pa berin thu top ka siam chuan azom chu in hna ni atili a anu dewa ro pui iruma kalro ati a kanu le emi en chung chuan he hi te fai ve kang chu in pani khan atili a kapa kal son ma chuan ro pui chu rum lam panin ka kai thla a kapa kal son man chuan kan boi le ka hlawani anma ni ka hlau wange ro ani lo boi na hi a thei sham chuan pumpel ka du ri ka chaw tak zet ani ro pui ban hliam te chu ka boi puya aril ru na hle niang a in suat fai fai ring mai urem ruat ka fel lo ti chu ka siama se ruk em chu ka rungai bik lo sin ati a chap hliam bok ka ring che lum ro pui na kena chuan helai mun hi kan la chwa san dun don nia ka ti ta a ka tum nget me to bok zonun sanga hian min zui don ani chuan ka hnyal lo wanga min zui du lo ani pu in ka chuak tho thawang ke ma chau pon pakhat na chu ke en kul thei em ang ro pui phone chu aron ri deuh rel rala kan phulek lek ani ro pui ran en nak chuan ka pa hi alo nia zan ina hian be si nei le ni don hi urem ruat ka du to lo min pui dan kong dap te ati chiawa alung chu a che hle ti a shat ngoi ka pa chuan message ron thon zom zata zan in dar som pahnia angaya ti hi ani a kema zok chuan phone chu lo lak sakin ka chhiar non sek mai kala kalo ti boyang chu a khoi man ma che in ka ti chuan alu thing deuh nar urem ruat kalom lutuk ma se kema wangin i boina sa to e mai ka pu hian a sha chwa che chuan a zo lawang che a ron ti a alung che zwal puya re ta deuh ni in ka sia kakalanga video kha ka mu don dule ka chwa san mayang kanau te hian sho matwar hnem tu lutuk ro pui chuan ati a abyanga mi tui sho khul thuak pa in urem ruat video khamin lo thon la ti in a in se ru ve ngar me chi hwai sen tak ka ni chu ati hau lawang ma se a chung te tan chuan ani na lo angin na langa a chung te tan a taksa shal phala a chung te tan anun puma hlan ngam hi ke chuan hwai sen ka ti hle ni ama mai in ngai to ani se chuan hetiang hi ati angai lawanga ma se a chung te akuta an om ti a sha chan em awangin ati du mi alawati pha ta hialani hi ro pui room ka chwa san chuan kan nu papin dan lam ka pan ve a zonun sanga chu alo lo om ta chuang lo ro pui video ka thon chu ka thon na ka delete ani pon ka thon ka save nuwa che ta delete ka ring zonun sanga lo la lut lo chunga event du lowin boi pui nen kanin bia a zanin chu video call in kanin be bok nen timothy a etel ve a kan hlim tlang dar khop mai remruat kalo ho huna tlangwal senior nupui nei hun to lutuk kalo shwai ho ang itan ka hawanya ati chuan kanui chhuak hak kan la tlei rol ek chowa tlangwal senior in hon saktum te chu a kawati ve chuan anui hwa a timothy bul om hi chu a ha dam thlak tak ani dar sum pani ron rik chuan ka tho chhuak cha ti in thom dim se ta pin dan kong ka hong thom ka shat wang chuan ka mu thali wat zonun sanga ni ka ring swal lo khop mai bedroom awa in phi fai ni turani tui her ho thom ka sia a ka tho chhuak mai ngam tlat lo zonun sanga lo chhuak thom ka sha chuan ka va thlek dak ka akor chu chwa do na ha kha ani lo ti ka shingal maya ka ngai sak zui lem lo thung khuma dim te hian ron mu tha a min ti har chu hlau ve deuh hle ni mel amot rwal chuan a phone a khoi zuya room banga sana kan tar ka va en chuan dar som pani chu minute som lai na pel tu zonun sanga mu chu amu hil har em mai le ngala ka thin jim lutuk chu ka in se ro deuh ngar tu dar som pani le chan ve rik ta ka chuan ka in sum thei tangang lo ka tho chwa chuan ka bulami chuan
engei ti don ati thum du ta tui ka la lok don ka ti a zo na min zo zom lo awang chuan ka chuak zui ta ngal kapa khan angaya ati awangin kapa study room lampan chuan ka kal ta tham thama kong khar zon ka thlen po chuan thomeng ma ka shilo thom hi pon lama tangin chung lam hi a shat vak lo shim bok kong ka chu be sei lo deuh hian lo in kal lowa ka hong ru den na study room sofa chunga kapa in ro puya chai kwal vel ka va mu chuan ka sa deuh pup pup tar hur lu tuk mai kong ka in kal lo chu ro pui ti ani ti ka sha thiam awangin film khur taka che ta ngai ti ka sha thiam ve ve ka ma se film khur le thei po ni che lo kong ka chu nam khar le in kong ka hon na wan chung chuan ka ding ngoi renga ti dan tur ka ngai to vat lo ani chuan ro pui son atwar le don ti ka chang bok si ka in ngai to fe nu a ka nu number chu me chuakin ama a video a ka lo lak to chu ka number pakhat jok mang chuan ka va thona WhatsApp call in ka call zui ta ni ka thon ra khan message ka nut chat tela keima ka ni ti ka shat ka ring lawa ngai bel na chang po shat ka ring lo rei lawa thomaron oma wangin ka pasta de room bulpin tana chuan ka lut ta thwaya kongka chu tlem hongin kanu le emi ba ka zonun sanga ti anron pheimek chu ka va mu a kanu chuan ro pui amo pu don ti shema ila ti thei dang kan nei to si lo kapa hian ro pui hi ngai to na pakhat ma nei me alawa anaw pai po chan don ma se ati sa chak na chu in sum tum na e ya nei lo nu ishe swala ni ang zonun sanga chuan ati a emi ero chuan ka rin thel na re to ati thung rin ngeti de nu pa lo hi le lam zonga chuan anuam phian lu ila chu alo ho le pek lo nge amutui vyau to ti po shat lo study room kongka chu engtik lai nge alowin kalman ni kanu chuan akek deuh dat data anua phei chuan achum hian achum tu ka omna chu son thwaya ngai ti sha in ti dan tur ka dap ve renga ngai to na la chu atoi mut mai bok nen awa ha thlak du ngar take o rikhum achunga khan mi hurnu nen khan inom ti ka sia lo chuak ro kanu chuan ati a thin rim wangi a o chu a khur der mai tuna lo hong ro ati li a zonun sanga ngai na shelo mel mol mai chu nu I chiang mo ati li a kanu chuan chiang e ka chiang lutuk vin deuh hian ati deuh tuar mai emi nui suk mel chu ka mu a engwanga lo nui nge ni study room chunga chuan thum ring lo are hian are tlok kanu la chu pin tan kong ka chu mina awrua ya a thin rim ve hle ni mil ni e a om ve reng thin rim po hi ro pui chia burbun lo se ti ero ka du thu samala ni fan tho reng ya lan din nu a study room kong khar chu ronin honga kanu te chu a thlo hian an thlok lu tani hot mai ka omna tang chuan chuak thwain in hnoi lama ka tlan thla a ka tui botol ken lai chu ka zuk ti khat le nu zonun sangan min jin hlel ka hlau dewani engma shelo om ang dewin kanu thin rim zata an phiar na lama chuan ka kalvakal le a thin chu aphu ve det mai hian ka sia ka tho thangam lo reng khoya nge kan mi hurnu ma ni omna nu pui nei lai thlem thlu du chu kanu chuan ati a aw hian a awa ne ringot to kanu insum ri ti zonun sanga ne lo ti ve dek chu a beng nge a ri deuh thora ipa in min ui re san lai hian ka insu mangmo mo soiro ipa lama hian ni tang ti na emni kanu chuan ti le chia ma ka tha chu a khur der mai room chunga ka valu ve chuan thom ka nei ma sakhera min en thap maya re ro ani lo thung khoya nge le ro pui mi hurnu chu om kanu chuan ti in a hoi kwal ruaya ke pu in ro pui chu khoya nge om ka shat bik lo wangin ka hoi kwal ve roi tho mai ki ma in ka amak chuak te u ka pa chuan ti in na mela chuan alom lo hle ani ti sha thei rikhum hei le chen hi kan cheng dun to ka shi chiang lu tuk che fa te ti fa sha ka du lo wangin ka ngoi zela chin tok nei ve ro ka shat lo hian son engzat ngei thak tu kanin ngai zon lai changa I chin than hi kanin nei nuwa po isim kha ka ring lo reng ani kanu chuan ati a ka pa ero chuan a chang hau lo thung khoya nge le ro pui chui thu ruk kanu ina ti le po chuan ka pa chu adin na nga ya ding renga soitum meli pu ei lo mai kanu chuan a phone a me nop lai chuan ka thlir renga ati tur su ka ri chiang e mani en ro ri khum meng reng chungin min buma tuna chuan min bum mai to bik lawang kanu chuan ril runa fe chuan ati a
kanu ka khungai ru tuk chu ka mit tui ron luang nge ngai mai emi chuan kanu dara ben thek thek pa hian nu tun lai ya chuan AI hi an war to a kapa ni lo ve thei mai thei bok sin kan chen lo hi ati a kapa chuan emi chu en ring kapa mit minga hian hwai sen na tam taka mu thei ama hi a hlo ru riau bukin ka sia ma ni din na nget taka ding thin mi ani ngei ka ringa a le lu tuk ti lo wa hi chuan social na wang khop mai rikhum AI ni si chuan ro pui po kha AI ni ti na em ni kanu chuan nui chwa hak pa hian ati a oi lo mel hle in ka sia du tok ti u ka le kha chari ti bai ka du lo ti veng za nge ka soi ka pa chuan room lek lek hian ati a ke chu min ron enin kanu chu en le a mel kwal dan dan mai khoya nge ro pui chu I thu ruk kanu in ka pa ma avadin pa hian ati li a be dong don mi alo ani mel kan ngoi chapa wang chuan na re tha hle a ma se chu tia kan ngoi chep thop lai chuan thil tlari kan sia a ke phei chu ka phuzuk mai thil tlari lo chhuan la ma chuan dan man lek lo win zo nun sang a chu atlan pheya anunga emi nen kan zui ve buk kapa le khaburem khom na phena ro pui chu alo bi ru hi alo nia kormu mala hak lo wang chuan akut pahni in alo in hup ve deuh choi choi mai ka hoi kwal deuh thua ka kapa thu thleng chunga ro pui kor om ka va mu chuan vala thwain ro pui chu ka hak tir sok sok kanu kha kapa in alo chel bet ve mek boka zonun sanga makti men boy ve lai chuan kor chu a hazo vek mana ka thodeu hwai mai ro pui mel chu ka ena lungai mel hi apumi alo ka du dan cha pu ani a hwai sen ruk raw na hian min hne tlat zela lum zongi nang mi hurnu engtin nge ti thei zok kanu chuan thin rim zet hian ron ti a ro pui ma chuan ka dingwat kanu hian thu dik sha po ni se kapa chunga ni lowin ro pui chunga vek hian a tran don ti ka she sa vek ma eng du tok te lo wa chhuak ro kapa chuan ate fyak thaka kanu chelai po top chutin kapa churum lu tuk tak mai hian en chhode urun ru na rikhum in cheni du em ni ati ta hlul amit tuya biang ron luang nge nge chu in me lo ve tak chet sonu ilo chan thei jate zan lai le khachar tu rei tho ja chen te I phone I pang de pa I da ja chan te engkim khang thil zong zong kha kala ka thil thu pilo nei wanga ni karin na kha swal lo ma se sonu kher su chu kamu manga tak ngel po kala ring chin ngai lo kanu chuan ati a bianga mi tui luang chuan aril ru ana hle ti a entir ve in ka sia zonun sanga chu engtik lai nge thlen phei man ka shilo kapa bianga nik lai ka mu chuan ka in hup deuh chu ya kanu mi tui tla mu kha na in sum zo lo te po ni ma na kapa ini hi ka zak tak zet ani ati khur dar dara zonun sanga vadin ka tum lai in emi zok chuan mi lo chet khala vadin tuma ka pen man uk to po chu ding chiang tak ka ni e boya atoke hetiai che thian omja nei lo abul ber chu ro pui alom emi chuan atia ni chu in rol tuma chong ka tum lai ro pui zok chuan ka ba na chel pa hian alu thing deuh nar nara kanu ril runa zeta atlan chuak ta chu zonun sanga le emi te chuan an zui chuaka kapa kong dom mewa kanu chwa tak na kong khar lam en tu chu kan thlir don kar mai remruat I huang lo I dai zau ma ma ani rum lu to ka min mel chung hian ati a ka hlau lo chu ti la dot ka soi nge yang zonun sanga te la kha khoilama nge an tlan chua ka she der si lo kapa kan lam pana ron kal mek chu ka thlir renga ro pui nen chuan in kai nget to tak kan ni ngoi huna oma chu tiang bokin chung huna om bok chin a hun lawa kan chung hian ra du ama chhuwa ngai lo kapa chuan muang cha ka min lo pan nai pa hian ati a lau om ang chuan om lo ma ila ka khurna sat dana ka hlau hle ti ka she thei zonun sanga te an lo let mai lo chu amak ka ti viau lawa ama ero chu tun din huna hi chuan ama cha kha ka thlaman pui thei om chhun ani iron om chan hi ai o tu mai ni thi the ngil ngai su tu man mo le nu pui enin an en ngai lo che tu man an en ngai lo wang che kabul de badin pa hian ati a ro pui kun mer nget deuh so pa hian dik ni akashat ka ti mai ani ka ti le ta za deuh hian anui hok hok anui churap lama kal zuk he thili ti wang hian tu din mun mai ti chelo nang ma din pun chi ani ti chat ni min ti a kapa mit minga pui sakna nei lo mit ming chu ka van mu mai lo chang te lu le o pu urem ra ti hian thiam lo na engma nei lo
keima thiam lo vek ani kha ropui na ron ti dek chu kapa thung chuan akut zungchal chu a hmuya sik tir pa hian I tong hun ala ni lo ati a mela chuan nun ron na hlira lang thei zonun sanga pi le pu ti chu an ron dik dak me alova kanu au ri chel chul ri te kha an she vereng om si a engtin ngi an ron in lan me alo thei jok le kapa chuan ka sama min kek dak ora karak chat nge mi che chong thei lu to khi ka ngai na ngai lo ati li a min ngai no lo ma se ke hian poi ka ti lo te lul nen kapa chuan chhuwa ta min pai thu noka ka dul ka dum wata poi em a thleng lo tora ka ngai kapa in min ron pan nei le atum lai chuan ro pui na lo dang beta ani po a the leng lo pani ber thei lo chuan ka vak son ve tok toka ke chu ke ka ni ma se ka nau te ber hian atwa rang ti ka hlau tak zet kapa in min ron thut chil ta ka chuan ka tho thangam to lo ka taksa chu a chul kwal ngal ruaya in dan ngai na po ka shelo kapa in ka ke korpo thla ka tum lai chuan ropui chuan kapa thu thleng thut chin chuan alo wa chu ni in ka che deuh thata kapa tlu chuan ni khuwa she talawem muni ti a kan lo hlim dun ve ril ruk to nen a ron chu chuak le hlula a ron chu chuak le mit meng chu rei en ngam chi ni lo shim ropui na wak na thu thleng kha la in min ron pan nai le a min wak tu ma ale kan wai ral chuan kapa sta de room tuk ver ma se dar thlang hlang chu a ron ke chuaya kapa che tho tum po chu a top chot dar thlanga ke choi rwal chuan tu emo max vua lukhum dum khum kordum vek khabokhe aron lut hlula ropui ne na kan hlo to dan chu pa chuan kapa chu anek ngal buana ropui nen chuan che tak ngal po kan chingam to lo chu pa chuan ngoi rengina thil ti lai chu ti mel me ala kapa chu the sen hlir hiana khat to chu pa ina du to ka nga me chuan kapa mel chu the sen hlir hiana khat to ni ber dokan chunga pen le kha chu la ina bi ngal ngura kalo kir to ri khum ti hi azia ka kapa ku ta chuan a me bel ta ni thom kan shat le chuan ropui nen kan meng tang le shu a chupa max wa chuanin kabana chelin min tlan puina lama chuan kan tlan phe dor dora ropui chuan kan hnunga min lo zui ve in kan tho don hloi to mai chupa chuan room om dan te chu a chang hle hi alo nia study room pia room chunga kan lu chuan khoya emo min kal pui ri a chuta chang chuan pon lo chwa the reng ti te ka she ve cha bok ropui tak nyal po chuan a shat ka ring lo amak te mela son a she lo ti ka she thiam ve mai bok ka kut chel tu chu tu ngi ani she lo ma ila tun din huna kan thlaman pui berani loi si tu ngei ni min kai tu adin dat rwal chuan ka ti a kan ma mi chuan min chang lo reng ani chu a phone phorina met muala kalama lo thlek nai pa hian ati che zeu mai a phone ke en chuan suta lo hona tur sha em suta kha chuan in him lo ti hi atai pa a tong thei lo em muni le kalu ka thing deuh mat mata ani chuan a phone chu tai ple mualin ka kala hun don ti hi ani a min kal san chu hupur takte hian ka hupur ani a phone a tai ble hnu a min en tir li a hi la ula midang karun shwai ti rang che u ati hnuwa chabi hi min pe a ama chu dan man lek lo hian atlan son tangal urem ruat tu nge le ropui na ti chuan kalu ka thing deuh mat mata shelo kan in zo tania chan wak ngai na lo rengel kan din hnuwa kan ma hian motor dum pakhathi aron ding deuh data motor atang chuan meiche pakhathi lo chukin ke ni chu min lo pan hnaya remrati te in ni em ati chuan ka lo bungat shoi tur chewa thu pek kani ati le hnu in kongka chu min hon zuya kan him rin na lian tak kan ne wang chuan ropui kai chungin motora chuan kan luta thui fe kan tlan hnu a veng pakhat in fal deuh kota chuan motor khaltu in motor chu ati ding deuh data chabi in kol sa em ati chuan ka lo bu deuh ngat min mu thei lo ti shele si in o kole ka ti le nu mei chia chuan ole ka let le nga la ngai do na lo valut mai ta che u suta son in him ti sha ola thamang deuh khan omro u naktu ka karon kirli ang ati a ropui nen chuan motora tang chuan kan chuk zui ta ni urem ruat ka thlamang thei me lo ropuin motor tlan liam ta mel vung pa chuan ati a u pa jok ka ni ti shereng chungin ka hnem ve mol mai ka ngai dana chuan zo nun sanga in ain kan him jok ta yang ti chia ngai dan ka nei
chabi ka ken lai chuan ta la lian pui chu ka honga a chung chu a lo var deuh pup mai wow ro pui chuan a ti hluaya kanui chuak deuh kher mai phone kan kol lo ve ve buk nen ti tur chu awang phara kan hnai ber pin dana chuan lutin ponsin tur kala chuaka mi in ani sherengin an room a ria chu ka she deuani ro pui nen sofa chuan kan mu a kan ngai to na ve ve chu komin kan ngoi dun kar mai jinglamani tu awangin khwa po avar harin karing to lo urem ruat irila jam vi em kan ngoi dun ro ro line ro pui chuan a ron ti a thowvadin chaukalam chu ka pan tham thama kan thom an lo sia ang ti hlau om shima thom ka han dim mai chu le fridge ka han hong chu ei tur lo tam ngang mai fridge pakhal jok chu hong le in heta ero sa le thil dang frozen food lir chu lo oma ka tho hwai thei za thei lo chu in ei rong chu ka bola ro pui po in min ron pui ve bok tunge nyang le ati le china ke pu in chu chu ka zo na ve thawani a chung thei lo ani nge yang ati le chuan bungatin chung thei se chuan kan bia khan min chan om tak ka ti ve a kan pani chuan kan hmel shat ni mya lo min lo pui tu kha kan soi zui ve mel mel ei rong kan bol zuwa chuan chu kan ei du na kan thlamwang ta bok nen kan ti dun ve sap sap reng mai chu kan nei khama chuan kan sul hnu chu a fai thei ang berin kan ti li a khwa po aron var ti tu urem ruat naktu ka hian motor chho tur om chuan kan khwa chho dai la ro pui na ti chuan ka ngai to na kal thui ang reng viau mai zonun sanga bula let le po chu ka pa nen kan bo rak khati kha ni a ro pui la let the ni to bok si lo eng bo chu ni se zonun sanga mo photila ani thutluk na a ka in khat mia ka pasela ni a atira tangin engkim huamin ka zui to a kan in nei na la rei lo nen ril ru danglam pungal theipo kan ri lo rei lo te talpo mut tha ka sha ta wangin ro pui chu mu turin ka ti a ani po chuan min hnial liam lo hian amu ve tangal mut chuak lo dewa mu e ti lo chuan ka mu hil ma ang reng hle a ka har chan le meu chuan khwa chu lo war chiang to hle ka har chuan ka om na ka hai lek lek re ro ni lo thung ro pui mu hil chu puan ka sin thatir hnuwa ka tho chuaka balcony lian thave tak pi pu om na chuan ka chuaka pangpar ti chu an parvul chuk mai asira tuipek na anda chula in tui chu ka pe a nuam ka ti zong takani nen ka nui var var pi pu om na chuan ka thu a ka in then del del cliffy ma to heu heu reng bok nen ka hadam song song thei hialin ka sia urem ruat ti aro puin min au thom ka sha ta wang chuan ka phe thwaya zana mi meichia ka ro pui thut lo na chuan a lo thu a alo thut dan la chu apa em mai le ngal asam buang theng mai chu sang taka chon fil the na a mai chu natural to pani ti sha takin a mel thatak zet akor hak po chu anu te cham lo akor ma sunglass duma da nen chuan a chen orte azung bun akut zung changa abun kha chap te abot bun zong zong te nen chuan pa takhi neringot ma se a mel that em awang chuan a in cheina te chu a in me hle thung si mei che mel thatak ani ina hoidu em meichia chuan ati a ro pui chuan alu lo thing deuh nar mai in hodu ani chuan ka tha thereng chu nia atili a opo chu a chiang fak fak viau ina ho thei kan ni ri lo I phone min man tir lok la ka u ka phone du dewa ka ti chuan a phone chu a jacket hak chung lam ip te tang chuan ron phora kalama ron the phei pa hian zero hlir panga ati a phone chu ka ban ve mai buk siam pluna number cha ka vuna wang chuan ani chu ka kola a pick up har jek le ngal anu dewa hian min ron changa keima ka ni thu vel ka soima sali te te tinge I phone a chami ati chuan a chat lo thu le kanom na te chu ka soya min lo shwai turin ka ti buk ro pui nen kan ni awangin bike lo kyang lo tur thlengin ka shila a chan min zo lo awang chuan ka thodeu hwai mai ka u in min lo shwai do na phone pek let pa ka ti chuan a budeu ngata indu chuan heta pu inom theiring ania har satna umlo atili a kanui ta var var iming kan shilawa zamru angaring taka ka ti chuan mal som pui ati a pingmoi takani ka chan le ma chuan akne tha ti in min ko do nia akne tha mal som pui kania ati le nu in ading deuh hluaya adin zong chuan a chin or lai chu ri a engkim
ama athil om zong zong te chu in me bik ngoi ngoi akne thai chu pindana luta robui nen chuan kanin en ringot abula hian kan zam chedun viawani alo chuak le chuan a phone chu min ron pi a ke en chuan ka u lo ni remi khoilai taka moin oma aron ti chuan akne thai jok chu ka han en chho tanguta ka soi thiam vak lawani akne thai po chuan lo she thiam thwain phone min lak sak nuwa kanom na lai chu soi zat zata a she chiang hle ni mel urem ruat ingtin nge ko omdon ro pui chuan a ron ti a mela chuan aril ru boy hle ti ka she thei lungai chu engpo thlingse kanom dun ze lang ka ti tanguta chu thu ka soi chu thloman pui se ka ti tak set siam hluna lo thlen chuan karil ru chu anau thar ta thut nge po ka shelo ka ta chuak tu na in sum tak chungin thil thleng te chu ka shil ve ta a thin rim ka rin sa wangin a in se ru te po chu om ka ti lutuk ka soi pa chuan ka mit tu ron luang pa nge nge ya ka u bula chuan ka thla muang hle ti la ka hai lo kanau ti lo puya kalom lutuk ania engtia lom tu soi tur nge po ka she to lo kalom tak zetani siam hluna chuan ati ve to akne thai po chu bungatin ka man mo riau mai ati zui zat siam hluna po chuan a she thiama nyang min kai chuakin kanin zui ta siam hluna chuan chin chu chiang zokin min zo ta zonun sanga omdan zong zong nen chuan ka shil fai ta vek ro puin men lo tui hni pui ve zeu zeu buk nen ka soi tlang thei phian mai ka seilen na in kot nge ya ka han ding le chu ama ang mai mai ril ru kha chu pot thei to lo ka chua ma kha chuan eng tiang cha hlungi ani ka shelo kha ani tuna hi chuan ka she chiang to khop mai ka in ka ti thin nge hi a hlu hle ani in chung kan lu chuan kan nu ka hmuma sapera ka pa eru adam ta buk nen office kalani mai thei boite lo thu ka hmu buk nen mel tak nyal po ka mel ngam lo siam hluna chuan ka room lam panin min kai pheya ka nu chuan mel tak nyal po min lo mel e lo ka room kan lu rwal chuan ka hoi kwal ngal roya ka tan thil thar chu ani ho lo ma se sul nu tam tak ka lo nei ve to na engkim mai hi ala dang lam lo ka chwa sanang chi u ti khan ha dam phot ru siam hluna chuan ti ina chuak zuya ro pui bula chuan ka nu le boite dang lam to jate an dang lam chan te chu ka soi ve sap sapa abang bolu tuk lo na ti ka ni ina an lo kalvel kha chuan om ka ti lutuk asar holai ania ma se tu na eru arei ve to si adang lam ve to mai ka ringa ro pui chuan ti soi vak tur po ka she to lo ma ni in chung nge ya po in thlashong dewin kan oma kalung chu oi lo vya ma se soi thei ka nei bok si lo siam hluna chuak ta la arei em mai le nga la ma ni pindan po kan chwa san ngam lo chu ni tho thang mai kanu din huna son dingila atir kha chuan ati ang tho khan ka ti ka ring ma se tun thlenga min hwat zomi ro ka ring kher lo tuna chuan fanu pakhat cha nei na ko sa ni tak ber hi thiam na reng ka nei lo ti ka sia ama ero chu a fanu ka ni na la ya boina chu po boina lian tham ka to lai in engtin nge ka kya nga om lo theili engtin nge min lanu chon thei fo mai chu le urem ruat tinge police ne na kan report mai lo ro puina ti chuan ka har ko ka fin fe na kan nei thatte lul nen engwanga kal lo nge kan ni li ka ti ve chuan kan ngoi dun ro urem ruat ma se kalpo ni ila ka pu hian hmel sha tanga si a in soi ko le thei thawang ati kan hnual le ngal roi be se na kan nei vi kan be se san lo te lul nen kan be se ruala abe dun le ngal na hian min ti chaw ti hian kan ina hian ni om ve photanga I chung te po biak po dan kan ngai twa don ania ka ti chuana bunga ta ka chanchin ni ro soi lawang ka nau pai po hi mai chana lo chuan shil ka du lo ati chuan ka she thiam thawa ka hnial lim lo pindan kong ka kek dat dat thoma chuan ka hara kong ka hong tur chuan ka tho chuak ta ni ka honra la ka pa mel ka mu chuan ka kwa thlopa ka in sum ve tang na ti khan omzia nei to meu lo mati atoke heta ilo kir le hi ilo kir dan phoi loi deu ma se ke chu ka hlim zo kania ati ka hnung za nga beng thak ka tra chuak zwal pui re hnuwa ka in sut fai faya chu ti chung chuan ro pui chu ka mel sha tir ve ka pa chuan nang pu heta chuan ni himania engma hlo tur om to lo ati dam thwa ma siam hrunan chanchina shil to ti ka she thiam ngal mai bok
sitting room thuthlengah chuan thu in kapa chu siam thlunan hril tawh thoma se ka soi nge sha du ringin ka hril ve sap sapa a thin rim lutuk chuan zana kan vakal don nia in ruk tuk vela a in soi pa te ring nen mi pa po ni lo top chu ati a thin rim wang chu nge ni a o chu a khur der der hialin ka hria.